mi hlawhting leh hosa tam tak te hian an nung chang leh khusak zia a INANNA lai tam tak an nei nuala. Heng an nung chang atanga chuta mi hlawhting ini ve theih dan tur chhinchhiahna hrang hrang paruk kan thlir ho leh dawn ani. Pakhatna zing thawh hma mi in vong mi tak an ni awangin hun hi an ngai hlu em a. Zing thawh tlai awanga an hun khawral hlavin an hun nei chun te atangkai theih ang berin an hmang hram zel ani. Pahnihna khum siam in vong mi tak an ni kan tih to angin zing thoa khum siam a bul tran thin te hi mithiam ten an chut dan chuan khum siam lo ain an thil tuma hlawhtlin theihna chance asang zawk ti in an soi ani. Hlawhting tur chuan i khum siama bul i lo tran ve angai tihna ani chu. Pathumna hobby heng mi hlawhting te hian hobby thalo TV le phone emaw a emaw zia zuk te ain mahni inzirnana le khabuchiar te le ma an son theihna tur lam chi hobby tha thlir chu an chin than ani tlangpuia thil ho lama hun khawral an ti ve ngai lo bok ani. Pathumna thiankom mihring chu kan bula omate azira kan in thlak thin awangin an hnaia om tur le an thiankom te chu an thlang uluk em maya. An mani mason na le changkan na tur an ngai pui mo awang chuan malampan pui thei tur an thlang thiam em a. Tru lova thiante nena hlimhlo bola party te hi an tikhat hle bok ani. Pangana na hun an ngai hlut awang chuan na pakhat mai du tok lovin hun all an nei chuna na chi hrang an thokpol nual thina nakina apung tur ngai tuah chungin fing takin sum an la lut thina. Heng an thaw chuah te hi a then invest nan te hmangin an hlo atangin poisa tam zawk an siam chuak le ta thin ani. Parukna leiba mi tam tak chuan leiba hi re theih bel nan an man tlangpui baka leiba nei lo turin an inzirtir thina. Mahse mi hlawhting tam tak kan hriat la te hi chuan leiba man thiam dan inzirtirin leiba atanga poisa dang siam chhuah chu an hlawhtin na peng lian tak ani a. Leiba chu hosak bel nan an hmang chur mai ani. Hlawhtlin tummi i lo ni ve ani chuan heng kan ron chhawpchhuak te hi ngai poimo in lo zawm ve la hlawhtlin na chuan a lo hmuak mei dawn che ani. Ole kan video te atop thleng min thlir sak awangin lawm thu kan soya muno milo ti sak ve ani chuan milo subscribe sak ve la i ngai dan comment lama i lo soi ve dawn nia.